Tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur chu engtik lai pawha tanpuitu thian tih Alaska rama Mika chanchin a ni. Alaska rama sikul chawlh laia camp kal chu Mika tan chuan hlimawm tak a ni. Kum 12 mi lek niin Oregon-a khawsa a ni a. Seventh-day Adventist ten nipui camp an neihna Dillingham bul Camp Polaris hmunah zirtirtuin Sabbath sikulah rawngbawlna chanchin a chhiar a. Rawngbawlna chanchin a sawi chu ramhuai aiin Krista a chak zawk tih Alaska mipa naupang ten an hriatthiam hma chanchin a ni. Chu chanchin chu Mika rilru hip zawng tak a ni a. United State rama cheng naupang thenkhat ten Krista hre loa ramhuai an hlau tlat mai chu mak a ti hle a. Sabbath vawi 13na a lo thlen chuan Camp Polaris naupang awmte tanpui nan phur takin thawhlawm a thawh a. Mika chuan kum ruk hnuah Camp Polaris-ah hian hna a thawk ve ang tih ngaihna reng a hre lo. Krista la hre lo Alaska naupangte hnenah Krista chanchin puangtu a ni ang tih reng a lo ngaihtuah ngai lo bawk. Mahse chu chu thil thlen dan a ni tlat si a, Mika chu kum 17 mi lek niin Oklahoma Academy-a zirlai a ni a. Nipui chawlh camp-a counselor ni turin Alaska-ah a kal a, chu camp chu Camp Polaris tih a ni a. Chutah chuan mipa naupang kum 10 atanga 15 inkar mi paruk Sabbath vawi 13na thawhlawm hmanga sak pindan pakhata awmte chu a enkawl a, Isua chanchin a hrilh theihna turin nitin a tawngtai thin a ni. Zan khat chu Mika chuan pindan khata a chenpui a naute nen pindana an inkhawm lai chuan rawngbungria chang 38 thu thihna te, vantirhkoh te, nunna te, lalna te, thil tih theihna te, thil awm mek te, thil lo la awm tur te, sanna te, thukna te, thil siam dang reng reng pawhin kan Lalpa Krista a awm Pathian hmangaihna atangin min then thei lo tih ka hre chiang a ni tih hi a keu fuh a, a chhiar ta nghe nghe a. A han hawi kual a, Mika chuan, Kha thu kha engtin nge in ngaih? Pathian chu kan hnenah a awm reng a, ani chu kan thian a ni, a ti a. Naupang ho chuan reilo te an ngaihtuah zui a, mipa naupang pakhat chuan aw fiak deuh hian, Isua hi engtik lai pawha tanpuitu thian a ni, a rawn ti a. Mipa naupang dangte chu an lo nui deuh tha hlawm a. Camp Polaris hi tanpuitu thian awmna hmun a ni a, naupang tumah mahniin an kal ngai lo. Khawiah emaw kal in duh chuan kalpuitu in nei ang. Chumi awmzia chu bual inah kal in duh chuan thian in hruai ang. Pawnah tui in tur la duh in awm a nih pawhin thian tu emaw in a kalpui ang che u. Pindanah theihnghilh in nei a nih pawhin kalpui tur in nei ang. Mipa naupangte chuan chutiang chuan tanpuitu thian tha an nei a. Mahse Bible chuan Isua chu engtik lai pawha thian tha an kalna apianga zui thintu niin a sawi. Mika chuan a dik a ni tiin hlim sar mai hian a sawi chhuak a. Isua hi engtik lai pawha kan thian tha ber a ni a. Eng thil pawh ti ila Isua chu kan hnenah a awm reng. Kan thian bual in a awm te kan theihnghilh chang a awm. Mahse Isuan min theihnghilh ang tih hi kan hlau tur a ni lo, a ti. Mipa naupang ho chu an hlim sawt a, Isua chu an tan thian tha ber a nih danah an lung a awi em em a ni. Tawngtaina hmang duh an awm leh awm loh a zawt a, an ngawi thap a. Naupang pakhat chu a rawn tawng chhuak a, Kimki tak hian ka tawngtai ve thin a, a rawn ti a. Ka cham mai thei lo, ka theihnghilh daih, a ti a. Mika chuan, I tawngtai dun ang, ka lo tawngtai pui ang che, ka sawi ang zelin sawi ang che, a ti a. Mika chu a tawngtai ta a, Lalpa vawiinah min kaihhruai avangin ka lawm e, zainah min veng la, ka chunga i thil tih zawng zawng avangin i hnenah lawmthu ka sawi e, vawiin nilenga min ven avangin ka lawm e, Amen, tiin naupang pawh chuan a lo cham ve a. A hnuah chuan naupang dang zawng chu an khumah an mu lum vek tawh a, Mika chu nichin lawka tawngtai naupang hnenah chuan a va kal a, a beng bulah chuan Isua chu i thian angin be rawh, vawiina i hun i hun tawn te kha hrilh ang che, i hun tawn te kha hrilh ang che, a ti a. Chu mipa naupang chu a bu nghauh nghauh a, Mika chuan mutna tur a pan a, a hlim hle a, mak a ti hle bawk. Nitin Isua chanchin sawi chhuahna hun remchang a zawng thin a, zan in zet chu zan hlimawm tak a ni. Camp Polaris-a pindan thar, bual in leh ek inthawm thatna thawm thatna turin kum 2015 khan Sabbath vawi sawmpathumna thawhlawm i thawh avangin kan lawm e. Bethel, Alaska hmuna kal tur Sabbath vawi sawmpathumna thawhlawm hmangin nang pawhin Alaska ram naupangte hnenah Krista hmangaihna i hrilh thei asin. December ni 28 ah thawhlawm phal taka i thawh dawn avangin kan lawm e. Khati zawng kha tun tuma rawngbawla chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.